Nauban Par channel ah ka lo lawm a che. Khawngaihin like leh subscribe kha min lo hmeh sak ula, min lo share sak bawk dawn nia. Movie recap hi ka vawikhat rawn tih ve na tur a ni a, hmuhnawm ti taka a tawp thleng a min lo thlir sak ngei ka beisei. Movie recap ka rawn tih tur hi Kiss of the Dam a ni. In pakhat lo langin Joanna in amah chauhin romantic movie a en a, mal riau a inhriain a tukah an chhuat lai thisen awm chu an awmpui nu in a tifai lai a lang a, chhun lama movie en tur hawhin Joanna chu dawrah a kal a, Puala a lo awm a, hepa hian hun rei tak atangin a lo star tawh thin. Pawnah ruah sur ban a nghah laiin Puala a lo chhuak a, thil eng emaw inpuiah Joanna chu a rawn sawm a, an titi thui ta phian. Puala chuan screen writer a nih thu a sawi bawk, mahse a hlawhtling thei meuh lo a nih hmel. Joanna chuan poetry letling a eizawng a nih thu a sawi a, vun lama hrisel lohna a neih avangin chhuna a chhuah theih loh thu leh chhun lamah chuan nilenga inah a tawm thu a sawi a. Joanna inah an inzui haw a, movie an en atangin inkiss ah an kaisang a. Joanna chuan a tih loh tawp tur tih a inhria, hawsan turin a nghen an hmu zui nghal zat bawk. Puala pawh chuan thuawi taka hawsan nakinah ka rawn call ang che tiin a thlah a. A tukah chuan Puala chuan a rawn call a, Joanna te awmpui nu in phone a lo pick up. Zanah bar ah ka lo nghak ang tih min lo hrilh sak dawn nia a ti a. Joanna chu a rawn lang ta hauh lo. Puala chuan an in a va pan ta tawp. Mahse Joanna chuan luh a lo phal sak ta hauh lo. I nunna chu eng pawh ni se a tih dan kan hre em em ang tiin a thlem a. Kawngkhar inhawng kar atang chuan a va kiss a, mahse Joanna chuan a hmui lo seh sak ta a ti nghal zawih zawih a. A tukah shopping na ah an intawng leh a, mahse Joanna chuan a tlan haw san daih. Zanah chuan Joanna te in bawk chu a pan a, Joanna pawh chu a insum zo ta lovin thil engkim chu a nih dan dik tak a hrilh ta vek a, Puala chuan a awi thei tlat lo. Khumah chuan chain in min thlung bet rawh tiin a inthlun beh tir a, Puala chuan chain chuan khumah thlung betin. An in kiss tan ta a, a phur em avang chuan mahni in control na a hlauh a, a ngho a rawn sei a, a mit chu a rawn inthlak vek a, a thusawi zawng zawng chu a dik a ni tih pawh a la chuan a hre ta. A, chutah an in kuch kuch ta a. Zingah chuan i bulah ka awm theihna a nih dawn phawt chuan eng pawh ka ti duh ang. Joanna pawh chu a lawm kher mai. Vampire chanchin engkim pawh a la chu a hrilh ta vek a. Mihring thisen a dawt ve ngai loh thu leh ram thisen chauh a dawt thu te a hrilh a. Vampire ho chu an tar ve thei lo. Pem pawh han nei ve bawk mahsela a dam zung zung thin tih te a hrilh. Chuan ramsa pel dan te an inzirtir ve nghal a, chutih lai chuan Mimi-i Joanna unaunu a ni a, mihring thisen pawh a in mai hreh lo. Chuvang chuan Joanna hian a ngaithei lo thin hle. Chuan kar khat vel chu hetah a chen ve lawk tur thu chu Mimi chuan a sawi a. Tuna an awmna hi Vampire ve tho film star pakhat in a ni. Zanah chuan an pathum chuan an titi a. Mimi chuan a awmna ngaia kum nga dawn a awm tawh avangin miin an hre chhuak chhuak tan tawh si a, chuvanga insawn a nih thu te a sawi. A tawk zingah chuan Mimi leh Joanna te chu tukverh ah dak pahin an titi a. I khua a harh avangin Koala hi vampire a i chantir a ni chiang lutuk. Ka hmangaih te i ti a, i hmangaih a nih chuan tihian vampire a i chantir tur a ni lo asin. Mimi tawngkhum danah Joanna chu a lawm lo kher mai. Inneitunu actress chu call-in hetah Mimi a chen ve theih loh tur thu a hrilh a. Koala chuan an in chu nuam a tih vak tawh loh thu sawiin hmun danga insawn a rawt a. Kan pahnih pualin in te kan lei ve anga a tih chuan Joanna pawh chuan tha a lo ti hle. Umm Mimi i a lo lang a zana party na a kalna ah mipa pakhat a va tawng a chuan an in kuch kuch ta a vampire ah a chantir a Joanna leh Poala te chuan ramsa an lo pel ve thung Poala chuan a phum tha leh thlap bawk. Chutih lai tak chuan Mimi a rawn lang ve hlawl. Joanna inseh tir duh a, vampire a chantir ringawt che a pawi tihna i nei lo hi a mak ka ti. Kei chu mi maksak deuh hi ka lawm zawng tak a ni, a ti a. Chumi hnuah actress nu khan party a buatsaih a, party a rawn kal ho zawng zawng kha vampire vek an ni. A thenin vampire hreawmzia an sawi laiin a thenin kan nihna Sawrkharah te inhriat tir ila, thisen kan hip tur te kan in supply tir anga an ti a. Eng eng emawni sawiin mahni chan tawkah chuan an buai theuh hlawm chu a nih hmel. Tichuan an party na hmun atang chuan Mimi in a haw hma a, mi pahnih hruaiin inah sex an lo hman ho lai takin Joanna leh Puala chu an rawn thleng hlawl a. Joanna chu a thin a rim em avangin in atangin a chhuah tir nghal a. Mahni in lam panin an haw hnak hnak a, mi pahnih chu an haw nghal loh avangin Mimi chuan an thisen chu a hip sak a. Thinrim lutukin Joanna chuan Mimi chu rawn pan khuah nge an kal bo a tih chuan ka hre nang hospital ah te an kal a ni mahna tiin room banga nawr bet pahin het ka nunah lo in Lo inrawlh tawh suh, hetah pawh ka awm rei tawh dawn lo tih pahin Joanna chu a hau a. A agent ngaih tha loin Poala te a rawn pan ta tawp. Bartender pakhat hnenah Poala a hriat leh hriat loh a zawt a, chu nu chuan Poala chu a lo star thin em avang chuan a chanchin a lo hre ngang mai. Tunah pawh Joanna nen an inngaihzawn thu thlengin a lo hrilh a. Joanna leh Poala te chenna in a pan zui nghal a, story thar a ziah thu Poala chuan a lo hrilh nghal a, agent chuan tha a ti kher mai. Dinner a neih lai chuan Poala chu mi thar ang mai a nih thu leh tunah chuan mi pangngai ang tak tak a ni ve tawh alawm. Hetianga inthlak danglam thei hi ka lawm tak zet a ni. Joanna hnenah chuan lawmthu a hrilh. Joanna hnenah chuan Phuala chuan a riak ve thei angem tiin a zawt a, a duh phawt chuan riah a pawina a awm loh thu a hrilh. Joanna chu a mu a, zana mumangah chuan agent pa chu thisen baw nuai hian a lo hmu a. Mahse zinga agent pa mutna a va kal chuan nizana thil hmuh kha a tak tak a ni tih A hriat chhuah bakah ama thah ngei a ni tih a hre bawk. Puala hriat loh turin engkim a thup ta vek a, hetianga mihring thisen a chak leh ngat na chhan hi Mimi a lo let leh vang a ngai ta tlat a, Mimi hi hetah a cheng ve thei tawh lo ang tiin actress chu a va phone a. An thusawi zawng zawng chu an awmpui nu in a hre vek a, an inneitu nu actress te drama chan hun chu a lo thleng ta a. Joanna leh Puala te pawh chu en turin an lo kal a. Tleirawl te pakhat chuan actress chu hmuh ngei tumin pawnah chuan a lo nghak a. Mimi chuan chu tleirawl te chu a pan nghal a, I duh chuan an inah ka hruai thei ang che a ti a. Mimi awm dan avang chuan Joanna chu a rilru a nuam thei thlawt. Mahse, Puala chuan a rilru tihah lo turin a lo hrilh ve thung. Vawikhat chu Puala inbual lai chuan. Mimi chuan a hnung lam atangin a rawn kiss a, Puala chuan lo chhang let ve nghalin an in kuch kuch ta a. Chu chu Joanna laka phuba lak nan Mimi i thil lo tum lawk sa a ni. Nachina tleirawl kha Mimi chuan actress inah chuan a hruai ta ngei a, actress chu a lawm lo kher mai. Actress chuan engvanga inah chuan rawn hruai nge a ni tiin Mimi chu a lo hau a. Actress nu chuan Mimi hnenah, Heta rawn hruai tur i nih chuan min hrilh hmasa tur i ni asin tiin a lo hau chhunzawm mek bawk. An thin a rem dun kher mai. A hnuah chuan tleirawl te kha a hmuiah glass in a at palh ta hlauh mai a. Thisen a hmuh chuan x-ray chu a insum thei ta hauh lo. A thisen a dawt sak ta khawlh khawlh a. Mimi chuan, Lungngai suh engkim ka ti fel vek ang. Tifuh inti zetin Mimi chuan a rawn ti a, chu chu Mimi thil lo tum lawk sa reng a ni. Paula leh Joanna te chu khaw danga pema nun bul tan that an tum ta a. Mahse, Paula chu a inthiam thei ngang lo. Mimi nena an chet dan zawng zawng kha Joanna a hrilh ta vek a. Joanna chuan chu chu a hriatin na a ti kher mai. Kei pawn i lakah inpuan tur ka nei. I agent pa kha ka that a, a ruang pawh ka phum bo daih tiin Joanna chu a lo inpuang ve bawk a. A tuk zingah chuan Mimi chu car in a lo tlan haw a, kawnga sakhi rawn lang thut hel a tumna lamah accident phah ta a. A insawh nat deuh avangin kal pawh a kal tha thei lo. Ni chhuah hma ngeiin in a thleng hman lo a nih chuan a vun niin a em kang vek dawn bawk si. Bawk vak chungin in lam a pan tawk tawk a. Chutih lai chuan an awmpui nu a hmaa Joanna leh Mimi chungchang a sawi lo hre rengtu khan a hmu ru ta hlauh mai. Pawisawi lo mi tam tak a thah thin avang leh Vampire sual tak a nih avangin a tanpui duh ta hauh lo. Tanpui a hnekin Mimi chu a ti hlum a, bag ah a pack tha hmak a. Puala leh Joanna chu khaw dangah nun bul an tan tha leh ta a. Hlim takin an khawsa dun ta a ni. Ka vawikhat rawn tihna a nih avangin ngaihthlak nuam tawk lo lai pawh a lo awm ang. Min lo hrethiam hram hram dawn nia, ka lawm e.